Genesis bungsom leipani bu leiturin Aigupta rama Josepha unauten kal tin Jacoba chuan Aigupta rama pu aum ti alo hreta a ti chuan Jacoba chuan a fapa te hnena ngati nge ininen mai ni atia tin ama vek chuanin ngai te u Aigupta rama bu aum ti kalo hreta thilwa kan nun chhuat theina turin chuta chuan suk kalula chuta ta chu kan tan suk leiro ukhai atia ti chuan Josepha u te ho som chu Aigupta ramata bu leiturin an suk kalta a Josepha nau Benjamin ai ro chu a u te hnena chuan Jacoban akal tir velova to sual azuk to khlau dange atini ti chuan Israel fapa te chu mi kal ho zinga chuan bu leiturin an kal ve a kanan rama po tram atla ve sia tin Josepha chu Aigupta ram chunga chuan ho tu ani a ama chu chumi rama mi zong zong nena a hral tu ani ti chuan Josepha u te ho chu an lo kala leisi in ama chibai an buk hloma tin Josepha chuan a u te ho chu alo hmu a an ni chu alo la hrehloma nima sila an laka chuan chidang angin ain siama ram takina bia a tin an hnena khwetanga local nge inni atia tin an ni chuan bu leiturin kanan ramatanga local kan ni antia tin Josepha chuan a u te ho chu alo la hria a an ni ero chuan ani chu an hre silo tin Josepha chuan an ma ni chungchang thu mumanga a hmu te kha a hre chuaka an hnena en thlatu te in ni hi ramruwa zia en turin in local ani hi le atia tin an ni chuan an hnena kapu ni su e ichia hlo te hi bulei tura local kan ni asin mi pakhat favik kan ni mi dik tak kan ni a ichia hlo te hi en thlatu te kan ni ozong love antia tin ani chuan an hnena ka oilo ramru azia en tura local in ni himo atia tin an ni chuan keini ichia hlo te hi unau som le pani kanan rama om mi pakhat fa kan ni tin ngai te kan tlumper chu tuna chuan kan pa hnena oma pakhat chu a talovani antia tin Josepha chuan an hnena en thlatu te inni kati cheukha inni nge hi heti hian fi in omang in tlumper chu heta alo kallo chuan pharaoh nun na chalin heta ta hi in chuak lawang kati chewani nangma nia thu tak om nge omlo in thu fia nan in zinga pakhat tir ula in naw chu ron hruai ro se nang ni ro chu phuarin in lo om riang chutilo chuan pharaoh nun na chalin en thlatu te in ni ngei mai kati don chewni atia tin anja chuan ni thum atan tir hloma tin ani thum nia chuan Josepha chuan an hnena heti hian ti ula in nungang pathian ka ti sia midik tak inni chuan in unaw zinga hian pakhat phuarin omro se nang ni ro chu kalta ula in chung te ho tam tan chuan bu phuro u tin in tlumper chu ka hnena ron hruayang cheu chuti chuan in thu chu afianga in thidon lo nia atia ti chuan chutiang chuan antita a tin an ni chuan kan naw chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak tak ani hi khongai tura min ngen trok la ya athin lung mang an zia moreng chunga kan ngai thak sak du lo kha chuwangin he mang an na hian min tlak buak ani hi anin tia tin Reuben a chuan naupang chunga thil ti sual su ti in hnena ka soilovem ni in ngai thadu lovani kha chuwangin ngai te u athisen phuba chu an la ani hi ti in an ni chu achanga an kara tong letling tu awma wangin Josephan an thu sei chu a hria tian hrelo tin ani chuan ale hoisana avatrap ta a tin an hnena akir le a an ni chu abia an zinga ta Simeon chu a hruai hranga
an mit mua chuan a phuar ta a Josepha unaute kanan draman ho tin Josepha chuan an bom te chu bua ti khat tur le an tangka te chu an ipa da le theu tur le kalkonga tan ei tur pe turin thua pe a ti chuan chu tiang chuan an ti sakta a tin an bu chu an sabeng tung te chu an phurtira chu ta chu an chuak ta a tin an zinga mi pakhatin ria buka asabeng tung cho petura a ip an hon chuan atangka chu a mutamaya ngai te ai prong bula chuan a lo om ta a ti chuan a unau te hne na chuan ka tangka kha an lo da le ni hi mole ngai te u ka ipa hi a lo om reng mai atia tin an thin a thong zoka pathianin hetia min ti hi engti ziang e ni o ti in khur chungin anin enta hloma tin kanan rama an pa Jacob hnen chu an lo thlenga an chunga thil thleng zong zong chu an hrila chumi rama ho tu chuan ram takin min bia a ram en thlatua min pu a tin kaini chuan a hne na midik tak kan ni en thlatu kan ni o zong love unaw som le pani kan ni a papakhat fapa te kan ni feka pakhat chu a talwa kan tlumper chu tuna hian kanan drama kan pa hne na omani kan tia tin chumi an ram ho tu chuan kan hne na heti hian midik tak in ni ti kala hriang in unaw pakhat kan hne na hnut sia ula in chung te ho tram tan chuan bu phur ula kal to ro u tin in tlumper chu kan hne na ron hruayang che u ti chuan en thlatu in ni lova midik tak in ni zok ti ka hriang chu ti chuan in unaw pa hi ka peliang chewa herama hian in sumdong don nia min tia an tia tin heti hian ni a an ipte chu an bun ru alain ngai te an tang ka fun theu chu an ipa chuan alo om ta thewa tin an ni ho le an pa chuan an tang ka fun te chu an mu chuan an hlau hle a tin an pa Jacob chuan an hne na nang ni hian ka fa te mi chan tirani hi Josepha to lova Simeon po to heklo Benjamin lampo hruai bo in tum le zela chung thil zong zong chuan mitlak buak ani hi atia tin Reuben chuan apa hne na I hne na karon hruai le lo chuan ka fapa te pani hi that mayang che ani chu ka kuta mikol tirla I hne na karon hruai le mayang ti in asoya nima sela ani chuan ka fapa hi in hne na achuk velawang a u athi to a ama chau hi ani to sia in kalna kong laka te to sual azuk to chuan kalu truak hi lungai nain thana in liam tir don ani atia